Awle hei Piler Presbyterian Kohhran ten kum za chuang Jubilee lawm turin ka inbuatsaih mek a, Lalpan thil ropui tak mai min tihsak a, hei naktuk atangin tisa leh thlarau ah hlawk tak leh puar taka hun hmang turin ka inbuatsaih ti hian vawiin hian tuah thing laiin Kohhran mite kan hnatlang dawn a, hei Pu LC a te ah kan refreshment secretary Pu Thanmawi hoin umm han en ila han thlir vang vaih khilai umm khilai thing khi kan la thlang a khawlin chuan helaiah hian kan ek anga chu chu sahar khuk nan kan hmang dawn a ni. Aw pu ngai te lo thawk chhuak a a huphurh awm dawn em vawiin kan thing lak tur hi umm a ro tha dawn khawp mai tiraw han en ila khi thing tanna khawl nen a rawn thawh chhuah pui a eng an tan anga pu ram te phur awm dawn em phur awm dawn tiraw. Hei Pu Thanmawia refreshment secretary khan mawi awm kha aw hei kan inbuatsaih chho mek chu nia kum za chuang kohhran din champha lawmna turin enge ni hetah hian vawinia ah i tawngkam tawi teng te pawh han ngaithla ila chang ah biang biakna eh vawiin hian engmaw kan tih ber dawn. Vawiin hian. Eh tuah thing tur kan la dawn a kan tam dawn a tunah hian sahar khukna tur aw helaiah hian eh thing ro tha deuh mai tih tur a awm a ni chin a kan hmuh ang khan e khi fah thing a ni lo maw eng thing nge ni fah thing chu ni ang aw mai tha dawn khawp mai chu chu helaiah hian kan han tan anga kan ek bawk anga helaiah hian maw chu motor ten emaw kan han phur chho anga tuah nghal mai theih tur kha a nih hmel a aw chuan naktukah Eng sa nge tlu dawn? Naktukah hian bawng bawng lian tak mai a tlu dawn a. Aw bawng bakah vawk te pawh tlu dawn em? E tlu dawn e a aw. Khu khu Jubilee bawng a nia a lian tha met mawt khawp mai a sa tam khawp ang. Bawng te pawh kha tlu ang a. Aw e lawmawm e aw. E aw le. Thing an lo ek a eng nge ni vawiin ni ah hian eh pumpui lamin rorelna tur hei ar va hmui zum ar va hmui zumin umm hei hi lungthu ah hmang dawn a ni aw rawn lum tha dawn e eh puma bia. Lo kal zel a hnatlang tur te. Engmaw nula ma den kan ei dawn vawi nia. Hnatlang ar ar pathum aw ar pathum um helai tuikhur bulah hian khawdung sei tuikhur a ni hei hi hei. A in la in su mek hlawm a eng in tih an ti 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 maw tluang te in su mi khawdung sei tuikhur hi a nuam khawp mai hei thingtlang khua tuikhur tam tak a awm a tuikhur nuam ber pawl a ni kai ka in rin hma in khi thing an rawn kit thlu der mai a khi khi an la thleng a kan tan ang a aw tichuan hei kan pavalai. A khaipa te atangin putlana te hei puarsia te pumabia te an lo thleng thla bawk a in ti ropui hle mai a putlan eng nge ni kan jubilee hman tur hi i hmuh dan ka inbuatsaih na te hi a tha tawk in i hria em a tha tawk bawk lo a mawn a ni hi aw. Mi inpe tak tak te leh inpe lo anga kan ngaih te pawh an hmel kan hmu fer fur mai a. Nia tihian hei khawlin a rawn tan mep mep mai a hei a lum a a va ro tha tehlul em vele. Mizo thing. Ah chuan thingtua tana ai tha awm chuang lo hei fah zar umm e pu Ramte dim hlek suh a va tha teh lul em tiraw pate e pu Mazira ten ti hian pu Ramte nen. A tha kher mai. Thlalak hrang lamah pawh tlangval tlang te ho in Pizo Pizo Hnatlang kan tha em? Tha vak lo mawn le hei le. Kan phur i ti em? Phur vak lo nia kan tlem em ei. Ngati ngei mawn le phur viau awm tak. Nia khaw nge. Jubilee te chu ropui a nia. Sang sang i. Aw. Chu chu piler thlan mual a ni a thlan mual thar chhungkaw ai awm mi lo hnatlan mi mi aw sikul in chawl tawh maw chuan i thiannu hi tunge hming a hmeltha em eee piler nula hmeltha hei pitluang te te ho thing an ek chawrh chawrh tawh mai. Kohhran nu ho an rawn hma tlang bawk a Jubilee ah hian kan phur tlang a ni. Aw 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 mawi a a nuam dawn em Jubilee hi in buatsaih tha em buatsaih tha viau mai. A tha khawp mai tiraw thing saw eng thing nge ni hei hi fah a ni lo mi nge thing fah thing ngei hmangin jubilee ruai sa tur kha kan ur tluk tluk mai dawn a ni khilai khian la zei mek a kawlin. Umm hei vawiin kan refreshment tur te tlangval sang te ho in an pawt fai nalh dawn khawp mai a umm nula rini lo ni maw miss rini kha kha engtin in siam dawn buh chiar a tui ber ang e hei kan jubilee na tur thing tu thingtuah kan lak kal zel a hei thingpui te kan han in chawl a umm heng hun teng te pawh hi khua reiah ti hian hun in a liam pui ang a. Kan la ngai mai dawn lawm ni tiraw awm a umm nakin lawkah chuanin hunin hunin an liam pui anga kan la ngai leh vawng vawng mai dawn a ni tiraw pu ngai eng e i meizial zuk te kha ru tha em a tui tha em piler piler pa chuan vaihlo nei ru thei ber an sawi ania ni hi ah zuk man hi awm thin a ni. Kan thing tuah hi a thatna em em chu a rawlh nghal mai thei a ni alh zung zung thei a tur ang chi kha a ni hei han en reng reng pawh hianin pavalai lama kan mihlim a talent erawh hi chu duh ai hian a hmang chhuak lo thin hi a pawi a eh a bawksawp leh hma deuh thin em mai a an tih tak tak hi chuanin boruak a siam a ni putlana hi a mihlim. Mihlim chawng khup a teng te pawh min hriat chhuah tir uai uai thin a ni hi ah mi in pe tak mai a nia aw he ti hian hei vawiin chu ah patea patea darlawn khawchhuak darlawn tuiliak tawh thin lo nem a rawh chu hei piler tlangah. Ah. Lunglu sen tha mi a rawn hmu a helaiah kan han cheng ho va chuan pate hi Watson lama kan secretary a nia kan tui lampang a thawh hlawk tak mai tunlai pillar ah hian tui hna te a tha em eng nge ni tui supply ang chi te la tha maw la tha e ria tunah rih chu aw a tui pump ang chi kha kan nei a tiraw pillar hian solar pump hi solar pump aw kumin kum tir tang khan Kan ran ve maw? Umm umm e khei thala pawh tui lamah harsatna kan nei tawh dawn lo ni maw? A nei tawh lo tura in ngai ila hei an pump khawl char char a kum dang ang em em chuan kan harsa tawh lo ang. Umm e a va lawm awm ve e tuin zingah tui sem em? Umm a then in an sem a. Umm Meeting hi chu kan sem ve. A nih chu committee in an keng mai ni maw tui sem kha. Point hrang hrang hi kan insawi maw. Aw e lawm awm e aw pate. Pu LC a Pilera kan chief secretary kan ziak tu lian ber a nia kan VC secretary a ni. Pavalai lamah assistant secretary ni bawk a vawiin hian mi engzat vel nge kan hna tlan ang tang kan ni ang sawmhnih zet chu kan ni ang a hmeichhia te nen chuan ngawi teh sawmhnih atanga sawmthum in chu kan ni vel ang a tiraw ni vel ang Jubilee hi ni leh ah enge a hming ni ber ang centenary nge kan tih anga kum za chuang a ni tawh a. Ah centenary zawng chuan han sawi thiam a har khawp kum za chuang kohhran kum za chuang a ni deuh ber mai a kohhran hmeichhia chuan centenary hming kha chu pu thei anga maw. Umm ni e. A nih leh a pavalai angin vawiin hian hnatlang chhuak te hi tha kan inti em i thlir danin tha khawp mai hei han hawi vel ila pavalai rual chu kan ni deuh vek mai a tiraw ni vek mai hmun hnih ah kan inthen a maw thlang lampangah khuan aw thahnem tak an awm bawk a pavalai member te pawh A nih leh pavalai angin Jubilee ah te hian zaipawl te kan nei thei angem in nei thei angem? Neih chu kan han tum ve kha. Eng hla nge ni? Mawi teh a thupui kha ka van hre tawh mai lo ve. Jubilee hla kha chu ni ngei mai ang tawh. Kan sanal leh viau ang. Aw. Chuan ni leh ah Putlana te ho pawn rawn zir paih em ah a zir te an phur em Pavalai member in a rawn ti vel zauh a mahse min han tawp san leh a mahse a remna lamah chuan tel chu an tum aw a remna ber a rawn tel chu a tha e a remna hi pawimawh maw pawimawh Pavalai chu kan rilru a zau a aw Zir em em lo mai la remna lama kan tel hi chuanin kan in hrethiam vek a. Nia umm nia pui takin kan rem in rem chhuak tur ngai ang aw. Nalh viau ang. Umm Pu LC a hi mi teima tak mai a ni buh leh thlai sawh thing hmarcha a kut hnathawh ah chuan pillar ah chuanin a ber te zing ami a ni. Ka bul thu hi pu Ramte a ni a vawiin ni hnatlangah chuan ah a thawh hlawk ber te zing ami a ni awm e umm kohhran hi ka ti thin a kan theih zawng te kan thiam zawng te kan talent dawn te va inang lo em aw ka ti a kohhran ti ropui tu hi kan lo ni vek mai a ni. A then te chu thusawi mi sermon thlak kha tianga a tawngtai te a zai ang chi te pawh a ni thiam tak kha kan awm a chutih rual erawh chuanin inkhawm lama thawh hlawk vak lo te pawh kan awm thei a nia marawh chu hnatlan ni khua thawh hlawk em em mai ang chi te maw pu Ramte hang teng te kha a pawimawh em em mai a ni chung zingah chuan hei pu Ramte pawh hi. Ah vawiin nia hnatlan a rawn ngai pawimawh a eng nge ni i hah em i chau em chau lo e chau lo maw umm he in buatsaih tha em jubilee thleng tur hian umm hlim deuhin kan hmang dawn a ni aw e hei kan jubilee tuah thing lak han bel chiang ila a va han tha theh thawh ve le Aizawl bazar lun lai tak maia han dah a chak awm. A hralh sum ang zawng pawn a kal viau in a rinawm a ni. E hei dar khat a ri dawn hnai a kan thing tuah lak te. Hetah khuah hmun chho dawn hei pick up pick up chu khat lai chu ni mai a kan van a vele a itawm bawk sia chu a nuam dawn hle mai pu siamte pick up. A ni he kan hnatlang a hmawr bawkna a pawimawh lai kan thleng chho ta e hei ka chhang aw kumin in a ṭam tawh bawk a a van ngaih dawn em pawr deuh ei ru aw umm. Thahnem ngai thawk chhuak ten chhun chaw kan fak chho a hei tui dawn khawp mai pawr ding eng awm a zir eng mawlh mawlh ang pawimawh a ni hei hi ri a tram chuan engmah a tih theih loh. Aw tihian vawinia mi 20 30 bawr vel Piler Kohhran Jubilee ropui tak mai lo thleng tur atan inbuatsaiin thingtuah lang nghet tlang kan han nei ah hian chaw kan fak mek a ni pu lamah te.